Hmangaih Zopui ziaktu A Sawmtea Vahchap nisen sain a chhun vawl vawl chunga laiking bel rawh ka lo thlir vang vang lai chuan chhak lama ko ro rual thlawk liam tur hram thawm chuan ka suangtuahna ram ata chu mi rawn kai harh zawk mai a. Eng pawh ni se Zopui chu ka thuthlukna hi hrilh mai la a tha ber ang tiin in lam chu ka pan ta a. Zopui nen hian kum thum lai kan inzui ve tawh a, a pa hi kam ding a ni a. Kan khuaah chuan a awm thei ber chhungkua an ni hial awm e. Chutih laiin kei erawh kum 14 ka nih kumin ka pa hi Lungding rama san hualnaah nghalchang nen an inbei chiam mai a. A nunna chu la em lo mah se ka pa chu he nghalchang hian a hliam nasat em avangin ram tui lei loah a chhuak der mai si a. Ka nu nen chuan ka naute pahnih leh ka pa enkawl chu kan kutah a tlak tak avangin sikul pawh kai chhunzawm thei lovin ram lamah chuan hna ka thawh a tul ta a ni. Ka pa dam that lai reng pawh khan sapel Rammut leh lui thliar a hrat luat a em ni ang? Zu leh sa ah a lo tui hal ve thin bawk nen. Zu duh pa buh zemah kum khat tlai a leng lo tih zawng zawng kan nei zo va. Chhungkaw harsa tak kan nih bakah mite hmuh a zaum lem lo tak chhungkua kha kan ni thin reng a ni. Hetiang chhungkua atanga seilian hi ka ni a. Ka hmangaih Zopui erawh khitah mual eng kil pha chin a ni daih si. Hemi a nih avang hian a nu leh pa te chuan kan inzui hi rem ti loin Zopui hi an khuahkhirh hle a. Mahse ka englaiah hian nge Zopui hian ka thatna a hmuh ve chek ni? Min thlah duh bik der lo. Chawlhni tlai a ni a, Zopui chu leng turin ka va sawm a. A nu chuan min lo melh rum sa teh mahse a fanu lengah ka sawm ber lah chu a phur viau lawi si. Zopui nen chuan kan inchhawm chhuak ve leh ta nge nge a. Chutia engmah sawi lem lova hlim hmel pu hlek si lova ka awm chuan Zopui ngaih chu a ti tha lo hle a ni ang chu. U Zual engin nge mawlh ta che? I bula ka awm hian a ti lawm lo che em ni a rawn ti hlawl mai a. Eng ni lo ve Zopui, ka hmangaihna che hian mi pawi mi sawi tir ang tih ka hlau a ni. I nu leh pa te rem ti lo chung hi chuan kan inneih thei chuang pawh ka ring lo. A thu hrimah nula hmeltha leh nungchang mawi tak i ni a. Mi lian zawk te pawhin mauah an awt em em dawn che tih lah a chiang reng. I nu leh pa te pawh hian an hmangaih vang che a inawmna tur an ngaihtuah hi ka dem lo. Phu tawk leng chhai ka lo thiam lo lua a ni e. Inthen mai la that ka ring ka ti ta a. Chu veleh Kan thu ngai bawk maw? Ka mitah hian min han en teh a ti a. Zam ru tak chung chuan a mitah chuan ka han en a. Min hmangaih em a han ti leh sak a. Ka sawi tlukin ka hmangaih che tih hi i chiang a. Chuti chung pawha ka sawi kher i phut chuan aw hmangaih e kan ti a. U Zual, hmangaihna hi engmah in a hneh thei hleinem. Kan inhmangaih tlat chuan tumah in min pawt then ngai lo vang. Mi in a hmangaih a char a nih chuan a hmangaihna chuan huaisenna a pe zo lo a nih ka ring, a ti ta mai a. Zopui thusawi chuan min hneh hle mai. Ka hmangaih ka neih theih nan hian ka lo huaisen tawk lo a nih dawn hi tih te chu ka ngaihtuah ta a. Zopui nena kan inzui reng chu duh loin a nu leh pa chuan Zopui chu pasal neih tir an tum ta a. Kan khuaah Middle School Headmaster fapa Rempuia an tih nen chuan inneih mai turin an ti a. Rempuia hi tlangval fel leh hleitling tak, lehkha thiam a nih bakah kan khuaah chuan tlangval to ber pawl a ni hial ang chu. Kar loah Rempuia leh Zopui inneih tur thu chu khawtlang titi ber a ni ta reng mai. Zopui nen chuan rei tak kan lo inzui ve tawh chunga midang a nei mai tur chu thenkhat mak ti pawh a tling hial a ni. Hmaichhanah min zawt tawp lah an bo lo. Ka rilru a buai ru ve hle mai a, ka hmangaih ber ka chan mai tur chu ka rin aia nasain ka tuar a. Zopui rilru chu hriat ka chak hle mai. Ka nu in nupui nei mai tawh tura min nawr avang leh kan chhungkua pawhin a mamawh ve hle tawh bawk nen nupui neih ka rilruk lai tak a ni a. Ka hmangaih Zopui chu kum tluang thaiah ka sawm mai dawn nge? Kan michhiat hria hian ran ngo zawngin khual ka kai zawk ang tih ngaihtuah reng rengin vah char awl len hun chu ka hmang a ni ber mai. Mahse rin loh tak maiin thu dangin min deng leh ta si a, ngaihtuahna a buai duh kher mai. Tichuan Zopui hmuh ka duh thu chu a thiannu Ramchuani chu ka hrilh ta a. Ani hi kan puar ak ber a ni a, Ramchuani chuan kan inhmuh theih dan tur chu min ruahmanpui ta a. Ninga ni zan a ni a, kar thar maia pasal nei tawh tur Zopui hmu tur chuan phur leh huphurh tak chung chuan Ramchuani te in lam chu ka pan ta a. Ka va thlen chuan Zopui chu a lo awm der tawh mai. Kei ai mahin a phur a ni chek ang chu. Chutia kan lunglen thu mawlh kan inhrilh tawn hnu chuan, Zopui, enge i rilru a awm tiin ka zawt a. U Zual, ka hma hun zawng zawng hi i kutah a innghat tawh. Min hmangaihna hian huaisenna a pek tel ve che chuan, ka dam chhungin ka hmangaih kiangah ka hun ka hmang ve ang a, chutiang a nih loh chuan ka tan beisei tur a awm tawh lo. Lehkha an tar vek tawh a ti a. A biangah chuan a mittui chu rawn luangin a inhnit faih faih mai. Ka tlai zo ta a ni maw tih pahin ka kuah a nghet takin min pawm a. U Zual, inchhir miah suh aw. Duhthlanna i kuta a awm laia i duhthlanna ah hian a han ti leh a. Enge ka tan duhthlan tur awm tawh chuang? Ka tum tawk leng ka lo hre lo em a tin a ni ka ti a. Rei ngial a insut hnu chuan zan in la la hian tlan dun mai ang a rawn ti ta mai a. Ka ngaihtuah thlen miah loh rawtna a neih chuan min ṭhawng hle mai. Ka pa hi zu in mi, a nupui fanaute chunga sual chhuah ching tak leh kohhran pawh bel lem lo a nih avangin ka nu hnen atanga ka zirtirna dawn nasat ber chu ka pa ang ni ve miah lo tur leh nupui pawh dan khatna ngeia nei tura tih hi ka ni a. Mahse amah Zopui ka thlak hlelhna chuan a thutlukna chu min hnial tir zo ta lo. Tichuan Zopui mi hausa fanu duat lai chu a dam chhungah hreawm leh rethei reng reng a awm tur chuan ka tlanpui ta a. Kal pahin biakina lehkha tar chu kan pawt thla ta a, a tawi zawngin sawi ta mai ila. Thla te a vei takah chuan Zopui nu leh pa te pawh chuan min duh lo hle mahse, an fanu lungthlukna ka nih miau avangin kan inneih chu rem min tihpui ve ta a. Tichuan ka hmangaih Zopui nen chuan kan hringnun zinkawng tawi te chu a lo intan ta a ni. Harsa takin kan chhungkua chu thei ang tawkin ka enkawl chho ve a. Ka nu lah tar lam a lo ni ve tawh bawk nen, tunah chuan ka kut tak meuh meuh an lo ni ta. Zan khat chu rin loh deuh maiin ka thianpa Sangmawia hi a rawn leng hlawl mai. Aizawl lama a patea, a pa nau Zuali ten in an sa a, inhlawh turin min rawn sawm a. Ni khatah mipa in cheng sawmli an hlawh thin a, ka pate te inah kan awm nghal thei anga tiin min rawn sawm a. Ka chhungte chu ka han rawn a, kan harsat em avangin tu tan mah rem han tih loh theih lah ni lo chuan tichuan kar thar lama Aizawl kal tur chuan thu kan ti tlu ta a. Kar thar kan han chuang kai a, Zopui chuan ka kalsan tur chu a huphurh kher mai. Kan dinhmunin a zir si lova hetianga hreawm reng renga ka kianga hun i hman a ngai hi pui ka ti Zopui. Ka pang a dam phawt chuan nuam sa a ka siam thei lo che a nih pawhin chhuan cham chuan i awm ngai lovang. I nui hmel phena i tuarna hi ka hmuh hmaih lo asin. Kan hringnun ve chu hetiang hi a ni a, chhel takin tuar hram hram rawh aw tiin thei ang tawkin ka hnem ve leh rih a. Zopui chuan, U Zual, eng harsatna pawh ni se, i kiang a nih a, nangmah nen a nih chhung chuan ka hmachhawn ngam asin. Ka ring tawk che a, i ang chhung hi ka tan chuan thlamuanna famkim a ni alawm. Mahse i tel lo a rei lo te awm pawh harsa ka tih laiin Awl tlak awl len chhung zawng min thang bo san dawn chu a ni si a, ka huphurh hle mai a ti a, Zopui ka chakna leh ka beiseina chu nangmah hi ni a, engkim i hmu a i hre vek chunga keimah a i innghah tlatna hian min tichhela chakna min siam a ni. Damten kan awm anga hunin a her liampui thuai mai ang. Rei thangna tur a awm pawhin ka ring lo. I lo in enkawl tha hle dawn nia tiin kan han inthlah a. A tawi zawngin sawi leh ta ila. Kar khat lai Aizawla kan awm hnu chuan kan hnathawhna in neitupa Rosanga fanu te Mami an tih mai chuan Sangmawia nen chuan ka thiante inah chaw kan kang dawn a, lo kal ve ula tiin min sawm a. Kei chuan ka chak lem lo bawk nen kal loh mai ka duh a, mahse Sangmawia'n min nawr nasat em avang chuan ka kal ve ta a. Tum loh deuh maiin chumi zan chuan zu ka in ve nghek mai lehnghal. Ka rui ang reng hle mai a. Sangmawia leh Temami chuan ruahmanna an lo nei chu niin Aizawl kan thlen hlima a mitmeng atanga ka rinhlelh Temami chuan min lo beisei ru reng chu a lo ni. Min hrai rui a, Temami nena kan chet sual dan tur ruahmanna chu an lo siam a. Temami chuan ka ruih fe hnu chuan min thlem nasa ta mai a, kei chuan tlangval ka la ni emaw a ti a nih ringin Temap nupui nei lai ka nia, hetiang a tih thei lo tiin ka chhang a. Chungte chu ka hre vek alawm a ti ta mai. A mak ka ti ang reng hle mai a, hmeichhe laka inveng thei tawk chuan ka la chak ve a nia ka han ti a. Min thlem nasa viau mah se ka hmangaih Zopui tuarna lutuk tur chu ka ngaihtuah a. A hmuh phak lova ka awm dan hi hria se, a nat dan tur ka dawnin chakna min pe leh a, ka hnar thlu thei hram a. Temami chu a lungawi lo hle mai, thinrim takin min hawsan ta nal nal a ni. A tuk khua lo var a dan pangai angin zing kan han tho a. Chaw ei tura choka lam ka va pan nak chuan Pu Rosanga te chhungkua chuan min lo en thap mai. Hrilh hai ang reng tak chuan, E, in lo tho vek tawh a ni maw? ka han ti a. Chutah Pu Rosanga chuan, Zuala, hei kar hmasa inhlawhna kha a ni a, Lala min hawsan phawt mai rawh a ti ta mai a. Thil awmzia kan zawh chian chuan, Kut kem nei lo hnathawk tur dang kan zawng dawn a ti ta mai. A thusawi chuan min ṭhawng kher mai. Ka han insawifiah a thil awmzia chiang zawka ka zawh pawhin min chhang duh der si lo. Rethei te mah ni ila hnathawka min ban a nih chuan ka bang mai thei. Mahse ka ban chhan hian ka lung a tidam thei ngang lo a ni. Ka zawhna leh ka insawifiahna ten awmzia a nei tak loah chuan kan khaw lam pan tur chuan ka insiam ta a. Ka thawmhnaw te ka khung fel lai chuan Sangmawia chuan, Thianpa engkim ka hria alawm hreawm ti suh. Englo ania te mami khan nizan khan ruahmanna kha min siampui a, a mizia ka hria a, nupui nei lai i nih ka hrilh pawhin a pawi ti der mai si lo. Ka hnial thei ta ngang lo a tin ni. Khatia a tum anga a awmpui theih tak si loah khan a pa bulah pawisa i ruangin a sawi a, hnawt hawng vat tur chein a ti ta a ni, a ti a. Thil awmzia chu ka hrethiam ta. Ka thiam lohna leh tihsual ka neih miah lohnaah ka rinawmna vang chuan chu hmun chu hming chhe takin ka chhuahsan ta a. Lungawi chiah lo mah ila mahni in lam pan tur ka ni bawk a, ka phur angreng viau mai. In ka han thleng chu Zopui chu puanah chal tuamin khumah chuan a lo mu reng mai a. Ka nu chuan khum bulah chuan a lo thutpui bawk. Thil awmzia ka zawt a, Zopui chu ka kalsan ni atang khan a pum a lo na a, chaw pawh a lo ei hlei thei lo hi a lo ni a. A hmel ka en chuan a chau hle tih ka hria. Ka nu chuan thla pawh a vei hma a ka haw leh ta mai chu mak ti deuhin a chhan min han zawt a, mahse zahzela eng eng emaw siamin a chhan tak chu ka hrilh duh lem lo. Zopui pawh chu chutia a rin loh tak maia min han hmu chu a lawm ve hle mai. Engmah pawh sawi lo chuan a nui leh sen sen thin a, I tha leh vat mai ang, Zawltling vawn nat a nih hi kan tihsak a, Zopui chuan Ka nu in ar a awm sak tuite chu a in hnu chuan tlem tlemin a rawn zia chho ve leh ta a. A ni a rai no la na chu lo niin lawmna lam zawk a lo ni e. Thlaruk a lo vei meuh chuan Zopui pawh chu a pum a lo puar lian ve ta viau mai. Kan lawm ve hle mai a, a hming tur phuah kan inchuh reng mai zawng a ni. Zopui leh ka nu chu nufa ang maiin an awm a, ka nu pawhin a duat hle thin. Ka naute pawhin fiamthuin U Zopui i duat bik an han ti fiam leh rih thin a, Pathian hian mihring hi mi hausa emaw, mi rethei te min siam a, duh duha ei a in thei te leh rual awt reng renga awm tan pawh hlimni leh lungngaihni min lo ruat sak vek alawm mawle. Zan khat chu ka pa chuan Bawia thil i sawi dun lawk teh ang tiin min ko hrang a. Hei i hmuh leh i hriat ang hian chhungkaw tan pa nih ka tling lo em em thin a. Ka dam that lai reng pawh khan min dem viau thinin ka ring. Mahse hun kal tawh kha chu hun kal tawh ni se, in mi ngaihdamna ka ngai tak zet a ni. Ka zilh leh thu tha pawh ka hrilh mumal loin in lo sei lian a, heti khawp a i patling hi ka chhuang khawp mai che a han ti a, a mittui chu a luang zawih zawih mai. Sawi mai tur pawh ka hre lo, ka thiam tawk chuan ka hnem ve bawk a. Ka pa mi rilru khauh leh tum tlang tak thin mittui chuan ka lung a ti chhe ve hial mai. Mittui karah lawmna thu ka bengah a rawn ri hlawl mai le. Ka pa chuan, I pu ho ah kan awm lai khan Burma ram Tahan ah khian in kan nei ve a, i pu khan kan tan min dah sak a. Mi kan luah tir a naupang in nih lai kha chuan vawi hnih chu ka han tlawh ve leh a. Mahse hei tunah chuan kal reng a harsa bawk nen, a chin pawh ka hre ta lo. A in kha chu luah tlak pawh a ding tawhin ka ring lo va, mahse a ram kha ṭin khat hmun awm lai chu a ni ve a, kan enkawl thei ta lo chu a ni si a. Nang han chuang kai la i han ti ral mai dawn em ni a rawn ti ta a. E, ka pa chutiang ram chu kan lo nei a ni maw? Han kal thuai tur a nih chu ka lo ti vat a. Chhungkua in kan han rel a, a tukah kal nghal chuk chuk mai chu kan rilruk ta a. Tunah chuan kan dinhmun a zia chho ve dawn e tiin phur takin Ṭiau ral lam pan tur chuan ka inpuahchah ta a. A tu khua lo var a Zopui chuan U Zuali han hlawhtling hlauh a ni zawngin Khawchhak bazar ah naupuan pahnihthum tal rawn lei ta che, i fa hming koh tuam nana a han ti a, tehreng mai Zopui. Ka hmangaihna che in huaisenna min pek zawh loh avanga ka chan lek lek lai che in i mi hmangaihna chuan tuarna leh hreawmna te huamin huaisen takin a duh lam a pan a, chu chuan ka hmangaih hi ka kiangah a awm tir ve thei chauh a ni. Enga ti teh lek nge ni rophum ruk hial hawng tura kal tur ni si hian ka huphurh tak riau mai chu. Ka thinlunga awm zawng zawng i bula sawi hun nia ka ngaih tak tlat chu kan ti a, a tha dang i han tawng dawn a ni mahna a ti a, a nui leh rih a. Ka hmangaih Zopui aia tha hi kawl pawh vel ila an awm chuang lo vang e tiin kan inthlah leh ta a. Zin kawng thui tak ka zawh hnu chuan ka tum ram chu harsa takin ka thleng thei ta hram a. Ka pa sawi ang ngei chuan ka pu in a tana a lo dah ram chu ka va zawng chhuak ta a. In chhe tawh tak mai hi a lo la ding a. Tichuan a hmun leh a in te chu ka tih ral fel hnu chuan Zopuiin min chah ang ngeiin Ka fa hming koh tuamna tur puan chu bazar ah chuan ka lei ta a. Ka nu leh ka pa bakah ka naute tan pheikhawk leh Zopui tan kawr mawi tak ka lei bawk a. Ka ip pawh a puar ve ta awk mai. Phur takin kan in lam pan chuan zin kawng chu ka zawh leh ta a ni. Kan in ka thlen hunah ka nu leh pa, Zopui leh ka naute lawm dan tur ngaihtuah mawlh mawlh chuan in thlen chu ka nghakhlel hle mai. Kar thum lai chu ka thang awm e. Tichuan phur takin kan khaw lam chu ka pan a, khaw chhung atanga hla vak lo ah hian ser sih lui a awm a. Ka ak te chu dahin ka han inchiah dai a, ngawi renga ka thut vang vang lai chuan Lelthang kiu ruai ruai kara khuang ri bel bel hi ka hre ta a. Engtia chhun pachanah Pathian ni pawh ni lo chuan mitthi kan nei em ni ang? Khuang a rik tak ka ti a, ka ngaih chu a tha lo ru deuh a, ka kal ve leh mai a. Khua ka chuang kai a, a reh ruih mai. Mak ka ti hle mai a, ka chhungte hmuh vat vat ka chak em avang chuan phur tak chuan ka kal leh sawk sawk a. Kan in kan hmuh a, kan kawtah chuan parachute a lo inzar a, kan inchhung atang ngei chuan tap thawm a rawn ri chhuak ta. Ka nu in min han hmu chiah chu Zopui a awm tawh lo a lo ti ta mai. Chu veleh ka mit chu a vai ta vek mai a, ka thu hriat chuan min va han ṭhawng kher em. Hlim taka min lo hmuak tura ka ngaih ka hmangaih Zopui a awm tawh lo a maw? Ka lung a dam mawlh lo a ni e. Thlanmual atangin Zopui vuitute chu inah an rawn lut leh tliar tliar a, lo chawl khawmuang lo ila ka Zopui chu a taksa dai tal pawh Vawi khat tal ka han chul ve leh hman tur hi a ni a, Zopui chu rethei leh hreawm huama a thlan zual a fa avang chuan rai che in a boral ta. Zopui nena kan hringnun zin kawng hi a tawiin ka kham lo tak zet a ni. Ka tihsak theih loh te kha tihsak vek ka duh a, hmangaihna avanga a tuar hram hram te kha Rulh let duh viau mah ila a hun min pek hi ka tan a tawk zo si lo. Hring lang tlang atang chuan mi han thlir la, i ngai reng reng a nunkhua ka hmang tur hi i phal em ni? Lung loh tui dawn a hawi lo par mi tawn san tak mai le. Famkhua ah chuan va leng ta la, ka tan hmun han zuah ve rawh aw. Mangtha ka hmangaih Zopui. Beisei tur ka nei tawh lo. Ka beiseina ten ka um phak lovin mual min liam san a, beiseina thar chhar tur pawhin ka inti chak zo tawh lo. Ka chunga khuarelah chuan ka vui a, vanduai bik riau a inhriatna chuan min hnung tawlh tir ta a. Harh fimah khawvel hmachhawn ka zuam lo va, a eng zawnga ka thlir theih awm chhun chu vansang taka ni, thla leh arsi awmna lam chauh chu a ni. Pathian hnenah bang lovin lawmthu ka sawi thin. Lalpa, a ni ang nupui tha hi ka tana i ruat avangin tiin. Mahse ka tana a ruat chhung hi ka kham lova, a tawi lu lai em a ni. Mite chuan mi ang lovah min ngai ta. Chaw ka ei theih lova, rei tak ka tawng chhuak thei lo. Ka intifai peih lova ka nupui chu ka sun tak zet a ni. Ka ngaihtuah theih zawng chu a tel lova ka hun hman leh tur chauh chu a ni si a. Chutah chuan hlimna ka hmu tlat si lo alawm le. Thlanmual chu ka in tluk zetah ka hun hman tamna ber a ni a, ka mittui chu sawt tawh lo auh nan a hnam reng mai zawng a ni. Ka nu chuan chutiang taka ka awm chu hmuh hrehawm min tiin zia lo a ti hle thin. Vawi tam Pathian thu nen min chhan chhuah tumin a bei thin a. Mahse a bei ka ti dawngin a chang chuan a thin ka ti rim lek lek hial thin a ni. Chutiang bawkin kei pawhin ka tawrhna min hriat thiam pui lovah ngaiin an chungah ka thin ur thin hle a. Mahse bang lova ka tana an tawngtaina chu Pathianin a chhan sak ta. Zan khat chu Zopui hian, U Zual i fa hming ko nen van kawtthler atangin kan lo thlir reng che a, engati nge heti hian i awm? Pathian hnenah ka nupuiin rethei reng renga ka kianga a hun a hman loh nan, He retheihna ata hi min kai chhuak ang che tih a i dil kha. Pathian chuan min chhan sak a, hlim taka awm turin i nupui leh i fa chu retheih awm tawh lohna ah min hruai alawm. Ka hlimna a ni lawm ni i duh thin kha. Hma lam pan rawh. Inti chak la i hma lam panna kawng tur hi nang nena kan sul hnu engmah khan dal ngai suh se. A sawi tur a sawi zova chelh beh rual lovin engmah ka sawi hmain min liam san leh ta nghal a. Ka thang harh hlawlh a, ka mang ram mai a ni tih ka hre chhuak a. Ngun takin ka inngaihtuah a, Zopui thu min chah te kha Pathian aw a ni. Ka nu in ka tana a dilna te kha a ngaithla a nih hi. Ka lei zin kawng a la tawp ve lova, hetiang ringawtah hun hmang tur hi ka ni lo tiin Kum te an vei takah chuan khua reiin min tuam dam ve deuh ta bawk nen, ka tuar thiam ve tawh hle a. Ninga ni zing a ni a, ka mut hmunah chuan meng karin eng eng emaw chu ka ngaihtuah neuh neuh a. Chutih lai chuan motor vu hluah hluah thawm ka hre ta. Eng motor nge? Tunge chuang? Eng ti tur nge ni ang tiin ka ngaihven thuai a, kawmah ka han dak a naupangin an lo um luih luih mai. A then a hnungah an bet bawk a, an au chel chul nen. Tute nge chuang tih pawh ka zuk hre lem lo nain zip la thar tha tak mai a ni tih ka zuk hre thei. Ka tho chhuak chu ka pain. Kan Hindi teacher tur pawh a rawn thleng tawh a ni maw a lo ti a, tah chuan kan khaw middle school-a thawk tur a nih dawn chu ka ti ta a. Chumi zan chuan Sangmawia'n nula rimah mi rawn sawm hlawl mai a, Zopui boral hnuah hmeichhe lam reng reng ka la ngaihtuah miah lo, ka tum lem lo bawk a. Ka phur teh chiam lo emai thianpa zanin chu min hrethiam teh ka tih pawhin intihharh nan a ni mai alawm. Ina tawm tawp zawngin ngaihtuahna te hi a bing duh a nia, a tih tlat avang chuan kan inzui chhuak ve ta nge nge a. Kan zirtirtu thar Remsangi te inah chuan min lenpui ta a. Mikhual a ni bawk a, inleng a lo nei ve nak nak a. Tlangval upa lam tawh te chuan, E, pathlawi thar lam pawn khual awm chu kan hai lo tlang maw? tiin min lo fiam vei liam a. Remsangi chuan. He pathlawi thar lam hi tlangval thianghlim hian an tluk lo fo a nia aw, a lo ti fiam ve bawk a, zan hun chu kan tling tla ve leh mai bawk. A tuk khua a lo var a, ka nu chuan, Kan zirtirtu thar te khan Pu Vunga in kha an lei a ni awm a, a awng rawp ang reng tawh a, in chak lah ah min sawm ve a nih kha, Zualte nang i han thawk chhuak ve dawn em ni a tih avang chuan Remsangi te in chak la tur chuan ka thawk chhuak ve ta a. Khual chan a chang bawk a, thawk chhuak pawh kan thahnem ve ang reng hle mai. Dam lamah chuan ka kawm ve ber Sangmawia a thawh chhuah ve loh avangin midang zai lem lovin ka liam nghal vat a, ka pu tawk thing ka sah hnu chuan kir leh nghal mai ka tum a. Remsangi leh a nau ni awm tak khual tlangval chuan min rawn nang ching a, E kha i va rang ve, i insat ngah der a ni maw? I am lutuk a nih kha a rit lutuk ange a rawn ti a. Remsangi chuan, Mama hi a zei lo sia, a pu tur pawh a sat thiamin ka ring lo. Kan lo chhawk then ang che a rawn ti zui zat mai. A rit hleinem a dang kan lak belh dawn nia ka tih pawhin a nau chuan tlawmah a lak deuh avangin ama pu tawk sah ngei chu a tum ve tlat bawk nen. Remsangi chuan, A nih ti hian kan lo nghak ang che a ti ta a. Kan pahnih chuan kan lo nghak ta a. Thut hmun kan han rem a, Remsangi chuan, Nizan khan i thiante khan an fiam nak nak che a, hrehawm i tih ka lo ring khawp a i chanchin hi Pu Khuma kan headmaster ka lo zawt a, a zia lo hle mai, pawi ka tihpui lutuk tak zet che a nia a han ti a. A khaih nizan kha maw hrehawm ti lo ve, keini khua hi chu kan fiamthu a sang alawm, nang pawh i tawrh chhelh hle a ngai ang. Ka pu Khuma thil hrilh che chuan mi a ti ngai nep vek ang che a, nuih sun sun chuan ka han ti a. Ngai nep lo ve, i tawrhna kha a nep lo em a ni. Mahse zan hi eng vanga thim nge a nia, chhun hi eng vanga eng ve tawp nge a nih? Ngaihtuah buai duh suh i hre dawn chuang lo. I awm awmin awm tawp rawh. I hun kal tawh thlira i ngaihtuah chhung khan tun hunah hian thil tam tak a thleng mek si. Hun liam ta i thlir chhunga i ngaihtuah miah loh i hun hman mek khan chhiat lam a pan zel zawk a ni. Hma lam thlirin tun hun chauh ngaihtuah la. I hun hman mek kha i duhthusamin hman zel tum la, hun lo la thleng tur pawh tha tak leh duhawm takin i hmang thei zawk ngeiin ka ring, a ti ta a. Remsangi thusawi chuan min hneh hle mai, chakna ka neih belh leh ta. Ka chanchin a lo ngaihven ve a zarah kan innel chho ve ta hle a, zantin ka leng lut a ni deuh ta ber mai. Zopui avanga ka harsatna te chu min hriatthiampuiin min fuih nasa thin hle a. Ka hriat loh karin ka lo nel ta mah mah em ni? Zan hun te chu tawi ka ti a, chhun hun te chu zan hun nghakhlel reng rengin ka hmang a ni ta ber mai. Remsangi chu a chet zia leh a hawi herah nula invawng tak a ni tih a chhiar thei a. Chutiang rilru a chunga ka put avang chuan Zopui thlarau ka zah chang lah a tam. Remsangi hi ka hmangaih ta mai em ni? A nih chuan Zopui kha ka lo hmangaih reng reng lo aniang a tiin ka ngaihtuah ta fo mai. Mahse ka mang ramah thu min chah. Hma lam i pan tur hi nang nena kan sul hnu engmah khan dal ngai suh se a tih khan min ti nuam leh deuh thin. Mihring hmangaihna te hi Pathian hian kumhlun tura a siam a ni lo a. Hmel hmuh lo rei vang te, thinlung inhliam sak tak avanga ral leh dal mai theia a siam niin ka ngai. Nula leh tlangval inhmangaihna a ni emaw? Nu in a fa a hmangaihna meuh pawh hi nu chuan a fa a sun atanga kum sawm a liam hnuin a hmangaih a fa kha kum khatah a vawi eng zat nge a hriat chhuah le? Chu tak chu a ni Pathian hmangaihna ropuina. Kum khua a dai tawh lo tura min hmangaihna ang hi hmangaihna dai thei tawh lo nei ni ila, Pathian tluk zet kan ni mai ang asin. Eng vang pawhin in hmangaih ila, dam chhung a daih phawt chuan hmangaihna dik a ni mai an tih kha maw? Zopui nen kan hun te chu a liam ta tih a ka thlah phal a ngai a ni. Zanah chuan dan ngai angin Remsangi te inah chuan ka leng lut leh a. Lenghawn ar khuan pawha ka la titi melh melh lai chuan engtik hun pawh hi ka tan hringnun bul tan that leh nana rahbi pawimawh tak a ni reng a ni a tih chu remchangah laiin Remsang ka chet zia i man vek tawhin ka ring a, bul tan dan tur ka hre lova, ka ngawih hian ka tawt tlat si avang hian Pawm dawn lo mah la sawi chhuah ngei ka duhna hian min tur ut ut a ni ber e. Ka neih hlu ber nia ka ngaih lak sakin ka awm a. Ka tuar thiam lo va, ka hma hun tur thlir ngaihna pawh ka hre tawh lo. Mahse nang ka nuna i lo lang a. Eng ber khan nge he thinlung hi ti tui ral zo ta tih ka hriat chhuah meuh chuan ka lo inhlan fel diam tawh a lo ni. Ka hmangaih che ka han ti a, ka hmangaih che tih ka sawi pah chuan ka khur lek lek. Ka hlimna tur nge a nia ka rilru tina tur zawk. Beiseina hlimawm nge beiseina tham ral min pek dawn? Dam chhung daih hlimna min pe dawn nge? Hun rei lo te atan chauh ka kiangah a awm dawn? Ka ṭah nia ka mittui hruin min hnem dawn nge? Min ti ṭaptu a ni zawk dawn? Chung zawhna zawng zawng chhanna chu thumal pakhat chauh a ni. Tunah chuan Hindi teacher nena kan inkarah hian. Nupa ni lo mah ila tumah an leng ta lo. Remsangi chuan a rawn thlen atanga thla hnih pawh a liam hmain ka nun zawng zawng a thlak danglam a, hlimna ni ka beisei tawh ngai loh te kha a zarah ka nei let leh ta. Mahse a rei lo lu lai em a ni. Eng nge ka tawn leh dawn hria ila ka hlim ni rei lo te kha am leh zualin ka chen ngei ang le. Chumi zan chuan a hmun ngaiah hmel ngai bawk hmu turin phur fahranin ka kal a, mahse ka beisei loh hmel thar ka hmu tlat mai. Intineitu taka Remsangi bula ka thu te lah chu chu hmel thar chuan a ngaihtheih loh hmel kher mai. Remsangi pawh ka thut hnaih avang chuan a meng khup deuh zal zal tih ka hrethiam mai a, min hmel hriat tirnaah khan Aizawlah ka thianpa a ni ti mah se ka ngaih a ti tha lo kher mai. A boruakin zan dang a pha lo kher mai a. Rei pawh awm lovin ka haw leh ta thuai a. Ka beiseina ti tham ral turin hun chu a hmanhmawh kher mai le. A tukah naupang sikul kal tur rawn ti ti thawmah chuan ka beng kan dawh deuh a. Miss Remsangi pasal tur kha a hmel tha tiraw? A palian si tih an sawi chu chiang fe hian ka va hre hman ta a. Ka hmel hi chhuan tham em ni lo mahse a chhe hran lo a ni thei. Mahse ka palian aw zawng si lo, nizanah hmel dang ka hmuh kha ka chibai pawhin a kut ka hum seng mang lo a nih kha. Engkim a chiang leh ta. Remsangi chungah chuan ka lungawi lo hle mai. Engkim chiang leh zualah hriat ka duh. Zanah chuan remchang hmu thei dawnah ka inhriat loh avangin tlai lamah chuan an school bang ka lo nghak ta tawp mai. Rei lo te tlangah leng lawk ang hmiang ka tih chuan chutiang nikhua pawh ni lo chuan ti mah se ka nawr luih tlat avang chuan min hnial thei ta lo va. Thuhma pawh nei lem lo chuan enga tinge pasal nei turin ka hmangaihna che kha i chhan ka ti nghal a, a ngawi vang vang a, ka hre bik lo a ti ringawt mai. Sawi mai tur ka hre lova ka tawt up up tawh. Lehkha thiam tak i ni a, hmeichhe zahawm tak leh rintlak fe ah ka lo ngai che asin tih pawh ka sawi zawh hma chuan ka hmangaih che alawm tap chungin a rawn ti. Min hmangaih a pasal dang i nei dawn si a nih hi. Awmzia a awm lo emai, min hmangaih lo min bum a ni. Ka natna te kha a tawk viau tawh asin. Enge i pawi ka sawi, min tawrh belh tir kher mai. Am tak chuan ka ti a. Engkim hriat i duh chuan ka sawi ang lo ngaithla rawh. Ka zep lo. Muantea kha ka hmangaih thin. Tunah hian ka hmangaih em tih erawh ka hre lo. Ka pa pawhin nei ngei se min ti hle a. Kum khat pawh kan la inzui lo. May thla khan palai a rawn tir a, thla thara inneih tur hian kan inberem ta a ni. Tum loh deuhin ti hian inkhuaah mi rawn sawn leh ta si a, nang ka tawng leh che a, ka inring hman bik lo a ni. Hetiang teh nuai a nih avang hian ka mitmei ka hmuh che pawh i hre ngai lo vang. Engmah ka tiam che pawh i hre hek lo vang. Ka intlawh khalh ve a ngai alawm. Mahse chung zawng zawng chu hre vek mah ila, ka hmangaih tho si che a, enge ka tih ang ka hrethiam bik lo alawm a ti a, a tap zawih zawih mai. Zanah chuan rei fe ka inngaihtuah a, Remsangi hian a duh a thlang tur a ni. Ni lo, min thlang lo ta se ka tan a tlawm thlak dawn lutuk. Mi inhmangaih karah kei hi ka lo tla zep reng a ni. Thiam lohna nei lo Muantea khan keimah vanga a hmangaih a channa chhan tur a awm lo. Zopui kha ka kiangah rethei taka a awm phal lovin Pathianin a bulah nuam taka awm turin a hruai a. Chutiang bawk chuan Remsangi pawh hi ka bulah aiin Muante bulah a nuamsa zawk ang. Hmangaihten malsawmna an chan theih nan hmangaihtun na tuar a tul si thin tih a nih kha. Mittui nen ka thlah ang tiin ka hring nunah beiseina thar min siam sak leh tu. Chhimbal mawi tak ang maia rei lo te chhung atana rawn inlar chuan ka la thlir kham lo leh a rawng pawh ka la chhiar kim hmaiin min liam san leh ta a ni.